na in ang veka mi tu tak le uang thuang mi zia kan om za sai dam thin chia le te ma le that chia tuina in ang lo te te le am na pianga be be ang chi thiam ber mo in ti na sual be wanga om pho u ang chi kha oi reng reng lo moi lo om lo thiang vek to tu nang kho ve la in fok chiam ru bola bol pal pon kan tuina tu la no pu ya hun to kal lei group pon sel takin thoro be don sana nol mai kha simro nol mai kha simro nghe poi thiam vak lo po ni la ang ti beng tu nghe poi sel bur po ni ma la ang ti beng tu nghe poi talented vak lo ma la ang ti beng tu không nghe ni voi khat pian ve man na ang ti beng tu ang ti beng tu ang ti beng tu ang dai beng tu ang om ang ho beng tu ang ti beng tu ang ti beng tu ang dai beng tu ang om ang ho beng ye i so nep deu an ni pon na ho lu tu an be nge sei run dung hun na la tam lu tu dream nei sang in eng lam thirin be la hit ti thei lu tu mi lom le mi ril rem song ni tum la a har lo lu tu i mo lai le public darling ni the hi a poi mo ek che la rai lo lar pal al lo ni pon a poi lo i thiam thil te mi te hria ta pho lang turin kan so ma han try te le an ve te le han ve te le